Awle, ka channel thlirtute in va inchep leh vek ule. Tun tumah hianin WhatsApp phone pakhata pahnih khawih dan kan sawi dawn a, awlsam deuhin ih parallel space vel te hman buai ngai lovin a WhatsApp pahnih khawih dan kan sawi dawn a ni. Tin, he ka channel hi vawikhat en a nih chuanin min lo like, share in min lo subscribe sak ve dawn nia. Awle, sawi tawh angin WhatsApp pahnih hman dan kan sawi dawn a tun tum ngaih hianin a ho khawp mai a hei hi ahh i phone ah khanin sim card pahnih i hman a ngai a chumi sim card pahnih hmang chuanin WhatsApp pahnih i download mai ang i WhatsApp hi business te WhatsApp messenger pangngai te GB WhatsApp te a awm a WhatsApp hi a tam khawp mai a heng ho hi ih pahnih i download mai ang a. Chuanin WhatsApp pahnih i khawih thei dawn tihna a ni. Chu Play Store ah hianin kan hmu anga WhatsApp Messenger hi kan hman tlang lawn ber a nia. Chuanin Business WhatsApp hi i search leh ang a, hei hi Business WhatsApp hi. Install leh la i phone ah khanin chuan WhatsApp pahnih i lo hman thei dawn a ni. Tin, tun tumah hianin a a ho khawp mai a, thil dang kan sawi belh ang a. WhatsApp ah hian miin an read receipt hi an off thin a, read receipt an off chuanin. An en lo, an message te, kan message an thawn te kha, kan thawn te kha an chhiar nge chhiar lo tih kha kan hre thin lo a ni. Hemi hi read receipt hi kan hmu anga read receipt hi off chuanin message an chhiar leh chhiar loh hi kan hre thei lo. Chhiar pawh ni se chhiar loh angin a awm thin a. Hemi hi a solve dan kan sawi ange. Tah hianin message hi thawn ila an chhiar nge chhiar lo hi tiang kan kan hre thei lo a, amaherawhchu hriat theih dan awlsam te chu voice message hi han thawn keuh ila voice message hi han thawn keuh ila second hnih second thum vel bak a ngai lo a. Voice message hi kan thawn ta a, chuanin WhatsApp pakhat atang kan en ang a, hei tuna ka message thawn kha a ni ta a, han thawn keuh ila, voice message hi han thawn keuh ila, hetia voice message an chhiar khanin kan kan message an chhiar nge chhiar lo tih kha kan hre thei dawn a ni, tia voice message an chhiar kha chuanin. Kan hmu anga hei a blue in a awm a hemi hi in lo try ve dawn u nia whatsapp message receipt off thin ho thian te in nei a nih chuanin tizawng kha tun tuma kan sawi theih chu ni leh phawt tha se he ka channel hi khawngaih a min lo like share a min lo subscribe turin ka sawm che a chu mai bakah. Ka channel min lo subscribe tu tawh zawng zawng te in vai chungah lawmthu ka sawi bawk a ni.